Hello hello, tun tum chu kan thil tih ngai loh phaisa kan rawn dah ngai loh lampang thil ho ang reng tak a thiam lo tan a buaithlak deuh ni si, electric bill chhut dan kan rawn sawi dawn a ni. Kan phase hi educational purpose atan inzirtirna lam, inkawhhmuhna lam leh thil inhrilhhriatna lam atana kan siam a nih deuh bawk reng reng avangin electric bill chhut dan inhrilhna rawn dah pawh hi a sual lutuk lo turah kan ngai. Mihringte hi kan ma khawpah kan that chhia aniang thil chhut neuh neuh ho te pawh hi kan peih thin lo a, electric bill chhut dan formula hi thil harsa tak a ni lo a, a chhan chu a chhut dan tur kha a bill form, a bill body ah khan a awm sa vek thin a ni. Social media, Facebook velah hian electric bill chungchang sawi a awm hian a chhut thiam lo hi comment lamah kan bill min lo chhut sak ve teh ti tawk hi hmu tur hi vawiin thleng hian a la awm reng a, mang an lo ti ang thin a ni. A chhan chu electric bill chhut dan formula ho lutuk hi tinge kan thiam ve mai loh le? Belh paih leh pun tir kan thiam chuan electric bill hi kan chhut thiam a ni mai a, tichuan tunah hian a chhut dan kan thiam ang ang kan rawn tarlang dawn a, keini aia sawifiah thiam pawh an awm ang mahse hetianga video nena siam thlap ang tura tih peih erawh hi chu a harsa in hun neih te pawh ngai ve a, chuvangin kan thiam ang tawkin tunah hian kan rawn sawi dawn a ni. A hmasa berah chuan kan hriat reng tur chu electric reader kan tih meter a kan electric hman zat rawn la tute hi mihring ve tho an ni a, an tisual ve thei thin, an ziak sual ve thei thin. A chhan chu in tam takah an kal kual a, kha vang khan a hriat miah lo tihsual te hi lo awm thei a. A dawt leh ah chuan khatiang an lakkhawm sa computer a lo thun tu a bill form a siam chhuak tu tur te kha mihring ve tho an ni a, an ni pawh khan tihsual kha an nei thei reng a ni. A chhan chu bill kha 2 khat lek a ni lo a, sang chuang te a rawn lut khawm ta thin a, khang kha computer ah an entry ta a, entir nan 2 te kha 3 a lo chhut palh te, 4 te kha A chang chuan pakhat a lo chhut palh te pawh awm thei a, a changin kan bial a tam hluai a, a changin kan bial a tlem leh a. Khangah te khan kan bial a tlem hian kan lawm ringawt a, a chi miah lo a, a tam lutuk leh a tlem lutuk hian ngaihthat loh ve ve tur, complain tur, a chhan chu a tlem lutuk hian a next bial ah khan a rawn tam leh vak duh. Chuvangin keimahnin kan lo inchhut ve zel ang. Tunlaiah thil a awlsam tawh a, electric bill te pawh Gpay ten leh online transaction dang ten kan pe zel thei tawh a, bill a rawn thleng a, kan lo pe nghal pup a, a chang chuan a va tam ve tih a ngaih tha lo deuh a pek te pawh kan nei a, mahse khang kha kan pek tawh chuan a buaithlak thin avangin bill a lo thlen hunah keimahnin kan inchhut a, a dik thlap a ni kan tih hunah khan pe ila a buaina kha a awm lo zawk thin dawn a ni. Tin, electric bill kan pek dan hi kan pek hun chhung a bill period kha en then tur entir nan tun thla a kan hman hi a thla leh pawh kan la pe thei lo a, a thla leh pek velah khan kan pe ta chauh thin a. Tun bill hnung ber lo kal hi a bill period kha in bill form an en ul a, January ni ruk leh February ni nga inkar ami kha a ni a, tun hnaia kan hman ang kha kan pe ngai lo tih kha hriat tur a ni. Chutlai chu kan hrethiam thin lo a, tun thla ah kan hman tlem tlem hian a rawn kal tam kan ti a, mahse thla hnih hma lama kan hman kha kan pe chauh thin a ni. Kan pe tlai thin tihna nih chu electric bill a lo kal khatianga a lo kal thin avang khan. Tichuan, an chhut sual theih zia leh clerical error a awm theih zia chu tuna kan bill hnuhnung berah khan unit 244 in an rawn chhut a, mahse kan hman zat chu kan han chhut ve khan unit 144 chauh a lo ni a. Cheng 1165 vel chawi turah khan kan complaint hnu chuan 921 chiah kan chawina a ni. Chutiang ang chi chuin awm ve vek ka ring a, chhan chu kan sawi tawh ang khan tisual thei an nih vangin an rawn tisual ve fo a, chu chu keimahniin kan lo chhut ve leh thin si lo a, chuvang chuan lungdam lo zet ten kan bil lo a tam ve tiin kan pe mai thin, chuvangin kan bil hi a dik thlap e tia kan hriat thiam a, kan lungawina ngei turin bil kha bil chhut dan kha tunah hian kan rawn sawi dawn a ni. In bil khan la chhuak ula, khatlai khan thil pawimawh deuh pathum en hmasak tur awm thin chu previous reading, Present reading leh new reading kha a ni. Khat atang khan kan bill lo kal leh tur pawh kan hre vek thei thin a. Bill form hlui kan rawn dah lang a, khatlai khan previous reading kha present reading atangin han paih ila, a lo chhuak chu 230 a ni. Unit 230 kan hmang tihna a ni ta a ni. Tichuan, bill khan en leh ta ula, khami previous present hnuaih khan bill details awm ta ang a, tah khan slab one two three awm ta a, slab one two three te khan ret hrang vek an nei ni. Slab one chuan cheng li leh pawisa 90 a ret a, slab two chuan cheng 7 leh pawisa 10, slab three chuan cheng 8 leh pawisa 20. Khami awmzia chu unit zachin kha slab one a ni ta a, Unit zachin slab one chu cheng li leh pawisa 90 in kan pun tir ang a. Unit za kan hman pelh chuan unit 100 atanga 200 inkar kha cheng 7 leh pawisa 10 in kan pun tir leh ang. Tichuan unit 200 kan hman pelh leh chuan unit 200 a pelhna leh unit 300 inkar kan pun tir leh ang. Chu chu a rate kal chhoh dan tur kha a ni mai a. Chuta kan pun tir chhuah chu kan belh khawm ang a, chu chu kan bill chawi tur kha a ni ta mai a ni. Tichuan, a then hi chuan meter rent te kan chawi lo a, meter rent hi 20 te a awm ve thin a, a thenah a fixed charge te a awm thin a. Khatlai kha chu surcharge on outstanding tih te pawh kha a inang diak diak vek thei tawh lo a, mahse a bill lian ber lo kalna chu slab one two three kha khatlai kha chu rate inang vek kan nei vangin Khata ranga chhut chhuah a belh khawm kha kan bill in ang tlang thei leh kan pek tur ni tlangpui chu kha kha a ni ta mai thin a ni. A formula kha a ho khawp mai a, tichuan thlaleh ah bill engzat nge lo kal ang tih kan hriat theihna tur chu present reading kan hmu a, chuan hetah a chung kilah khan new reading kan hmu a, new reading atang khan present reading kha kan paih leh ang, chuta kan paih chhuak unit chu kan bill lo kal thar leh tur kan chawi tur a ni ta mai a, chu chu a hma kan sawi ang khan slab tin ret khan pun tir leh diat diat. Awmzia chuan slab one chu unit zachin, slab two chu 100 atanga 200 inkar, slab three chu 200 atanga 300 inkar kha kha tikhan a hranga pun tir leh diat diat a, chuta lo chhuak chu thla leh pawh kan bill pek tur kha a lo ni leh mai a ni. Chu zawng chu a ni mai a, electric bill chhut dan kal hmang chu a ho lutuk a. Thil kan chhut neuh neuh peih loh vangin kan thiam lo vel mai mai a ni a, bel leh paih leh puntir kan thiam chuan kan thiam vek dawn a ni. Awle, tih zawng kha ni mai se, in lo hlawkpui ngei pawh kan ring e. Tunah chuan mahniin electric bill chhut thiam ngeiin electric bill form pawh, electric bill body pawh kan en thei tawng a, lungdam lo zeta electric bill pek a ngaihchang te awm thin a, chuvangin tunah chuan lungdam takin electric bill kha kan video hi in lo hmuh chuan in chhut ve thiam thei tawh ang a, tin min lo share darh sak bawk ula ti hian in zirtirna in hrilhhriatna tha tak.